Kan thubul tan nan kum 2019 daih tawh a, Khuavang Rulin a chuk hlum chungchang zual ko pawh si kan chhiar teh ang. Durtlang mnf Unit 5 Adviser Durtlang Msuaka venga awm chu rul chuk avangin vawiin ni ruk thla riat 2019 chawhma dar kua leh min 45 khan a boral a. Amah hi ex-MNA niin Army Chief Pu Tawnluia Personal Branch a awm thin a ni. Naktuk ni sarih thla riat 2019 chhun dar 12 a vui tur a ni. North 1 mnf ten kan uiin a nupui fanau te Pathian awmpuina kan dil sak e a rawn ti a, a hnuaiah hian sawi belhna a chuktu hi khua vang rul kan tih ang hi a ni awm e. Bathroom tuichhe luan chhuahna ah rul hi tleng chhuah a tum kha a mei lamah manin a hnuk chhuak a, a chuk palh ta a ni e, a pawi tak tak a ni. Fur khua a lo ni chho a, kum dang ang bawkin rul hmuh tur a tam leh ta hle mai. Mizoramah hian rul chi hrang hrang sawmruk chuang hmuh chhuah tawh a ni a, chung zinga tur hlauhawm nei hi rul tlem te chauh an ni. Chungte chu rul ngan, chawnglei, khuavang rul, rul tuha, chawngkawr, rul muk, rul thi hna, rul nghawng sen leh rul thing har te an ni. Heng zinga a tam zawk khi chu rul ṭi leh mihring pawh chuk zen zen lo an ni a, thenkhat lah hi thihpui tham em ni lo deuh tur nei an ni bawk a, entir nan rul tuha te ang hi. Chutih laiin rul pakhat tuar hlauhawm em em, mihring hnai vai awm hrat bawk si, mi chuk ching zet a awm a, chu rul chu a sak hming khuavang rul ngei mai hi a ni. Mithiam zawkte thuziak te leh an sawi te atanga uluk taka ka lo zir chian ve na atangin a pian hmang, a tur chungchang, a chezia leh a chanchin ngaihnawm tak tak te kan sawi dawn a ni. Khuavang rul hi Krait family a mi niin a sap tawng chuan Greater Black Krait an ti a, a scientific name chu Bungarus niger a ni. A pian hmang, a lu hi a lawk lova a nghawng leh a taksa dang aiin a lian hret chauh a ni. Mi thenkhatin rul lu lawk bar chu an chuk a hlawhawm an lo tih thin kha, a lu lawk leh lawk loh hi hlawhawm leh hlawhawm loh tehna tlak a nih loh zia tichiangtu a ni awm e. A taksa pian zia hi kil thum nei angin a hnungzang thla hi a hriam thla rat a, a hnungzang phuhlip hi kil ruk nei a ni a, a lian bikin a langsar hle. A taksa chung lam zawng hi a dum tle zak a, hei vang hian mi thenkhatin a rul ngan emaw an ti thin. A taksa hnuai lam erawh chu bawng hnute khar eng rawng angin a eng a ni. A puitling hi fit nga atanga fit ruk lai te a ni thei a, mahse kan hmuh tlang lawn hi chu fit li vel a ni tlangpui awm e. Khuavang rul hi rul ze zawi tak a ni a, zan lama chaw zawng chi a ni. Fur laiin mihring chenna hmun hnaihah a awm fo thin. Thenkhatin heng rul hi thingtlang hmun kilkhawr leh ramhnuaiah chauh awm turah an ngai thin. Mahse Aizawl khawpui hmun laili tak takah te mihring chenna in chhungah te ngei pawh hmuh a ni fo a ni. Rul dang chawngkawr te rul ngan te chuan mi an chuk dawnin an awr ti phekin an ding kang thin a, pawsi an la ve thin. Khuavang rul erawh hi chu mi chuk dawnin a insiam rem hran pah lo va, a awm dan ngai ngai khan rang takin a inkhawh chhuak thut thei a. Hei vang hian inrin loh laia inchuk tir mai a hlauhawm hle. A nghawng tlema ti kangin a lu leivit zawnga a dah hian a inral ring ve hle a ni. A rul dang ang bawkin han inhnaih chilh deuh hian a tlan chhe mai thin a. Mihring ten kan ti hmasa emaw, kan rap palh te a nih loh chuan mi a chuk ngai lo tluk a ni. A ei duh zawng. Rul ngan tih loh ah chuan khua vang rul hi rul dang ei nasa ber a ni awm e. A rul dang bakah hian sazu a ei tlangpui a, hei vang te pawh hian nia mihring chena bul velah hmuh tur a tam em em. A chang chuan laiking chi ho leh uchang te a ei thin bawk. Chenna ram, India ram chhung bik sawi ta ila, Sub Himalayas atanga Uttaranchal leh North East India lamah te an awm tlangpui a ni. Hriat tur pawimawh deuh deuh te. Khuavang rual hian mi a chukin a hap bet ngar ngar zel a, a seh rei leh a tur a thun hnem tihna a nih avangin khuavang rualin min lo chuk palh hlauh a nih chuan rang taka pawhthlak emaw laksawn tum tur a ni. An chuk hi a tirah na em em lo mahse an tur hian mihring taksa peng pawimawh khawih buaiin A chuk atanga darkar rei lo te chhungin thihna a thlen thei. A tur hi neurotoxin a ni a, hriatna thazam khawih buai chi a ni. Vaneihthlak taka thihpui lo pawh nerve tha lo tih te, kal tha lo tih te thlenga awm thei a ni a, fimkhur em em tur a ni. A ngho a tea a chuk hi a tirah a nat em em loh avangin thenkhatin ka haw dawn lo a niang tiin damdawiin pan lovin an awm a, thihna hial a thlen phah thin. Chuvangin khuavang rul laka vanduaina kan lo tawk a nih chuan ngaihthah miah lo leh Mizo damdawi tih vela innghat lovin damdawiin pan vat tur a ni. Antivenom khai vat a nih loh chuan damchhuahna chance a tlem hle a ni. Mihring chenna bul hnaiah an awm tam avangin rul chhuah tam lai fur lai hi chuan zan butna thosi len zar uluk te hi a tha hle. Zana khawlaia kan kalin kan kalna kawng chhun en that te hi thil pawimawh tak a ni. A dum a nih avang hian zanah phei chuan hmuh a har a, intih palh loh nan theih ang anga fimkhur tur a ni. Tin, rul hi tur nei lo tih kan hriat chian tak te a nih loh chuan lo man ve tawp te hi tih miah loh tur a ni. Chet sualna tam tak hi man tum vang leh thah tum vang a ni fo. Khati zawng kha khuavang rul chungchang kan ngaihthlak theih ni sela, Mizoramah sawi tak angin rul sawmruk chuang zet kan nei a. Rul tur nei lo hi a tam zawk fe an nih avangin rul zawng zawng kan hmu a, tihhluma thah kan tum mai thin hi kan sim a, kan kalsan a hun ta hle a. Chutih laiin rul thenkhat sawm bawr vel mihring tana hlauhawm tak tur nei an awm avangin heng rul hlauhawm te erawh hi chu kan hriat chian a, anmahni laka kan him theihna tur atana kan lo inven ve erawh chu kan tih mak mawh a ni awm e. Ka lawm e.